Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u, thufing te, pung 23, chang sarih thu hi i lo chhiar teh ang. A suang tawh ang chiah zelin a ni a awm ni, ei rawh, in rawh a ti ang che a, mahse a rilru chuan ngaimawhna che a nei lo. A suang tawh ang chiah zelin a ni a awm ni. Pathian i thu kan chhiar te kan zatan malsawm rawh se. Amen. Awle, mihring te hianin kan rinna hi kan dampui em em mai ni. Hei, mithiam te chuanin placebo effect an ti a. Placebo effect tih awmzia chu hemi medical science ah hianin i enge ni damlo te kha damdawi tak tak ni lo mahse damdawi pe ang tak hian an awm thin a, entir nana na chhawkna pe miah si lo khan na chhawkna pe ni awm tak khan eng emaw an han pe ta hei na chhawkna ka pe che te an tia, tin thenkhatah chuanin chi thlum mum ringawt te khan pe a, tin thenkhatah chuanin i injection na ah khan hemi enge ni Thisen chaw kan tih ang chi ringawt te a han thun lut a, tiang khanin damdawi thun luk lut ang chiah khan an awm a. Mahse a damlo te khan khang damdawi ang deuh an pek te leh injection tak tak damdawi tak tak injection ni awm deuh a han tih te khan an mahni kha a chhawk huai ten an hria a, an na te kha a ti damin an hria a ni. Chu chu placebo effect an ti a ni. Hemi awmzia chu mihring te hi kan rilru leh kan taksa hi a inzawm tlat Mai ni. Nachina thufing te bung 23 a kan chhiar ang khan a ngaihtuahna ang chiah zelin a awm ni tih lai hi Bible pawhin a a zirtir dan a ni a. Mathai bung kua chang 22 ah khan i rina chu i dampui a ni tih kha kan hmu a ni. Heti lai hianin kha Mathai a ziak kha han chhiar ta ila Mathai bung kua ah khanin thawnthu kan hriat lar em em kan hmu a tah khanin Tin, hmeichhe pakhat kum 12 thi put a dam lo hi a hnungah a kal a, a puan hmawr a dek a, a puan hmawr chauh pawh dek ila, tih damin ka awm mai ang a ti rilru a. Tin, Isua'n a hawi a, amah chu hmuh a, Ka fanu, thlamuang takin awm rawh, i rinna i dampui a ni e, a ti a. Tichuan, hmeichhia chu chumi dar chinah chuan a lo dam ta a, I rinna chu i dampui a ni. Rinna hi dampui thei a ni. Chu chu medical science pawn a proof a ni, nachina placebo effect ka tih ang chiah khan a chhan chu rinna ringawt pawh hianin mihring nunah hian danglamna a thlen thei a, a tha zawngin nghawng a nei thei tlat mai a ni. Mi hi hlim tlat mite a nih lo vek pawhin ah hmalam pan tlat tum duhtute dam tlat nia inhria te hi chu an dam nge nge a ni. Chutih rual chuan dam lo tlat nia inhria te. Chak lo tlat ni inhriat te chu anmahni pawh an chak lo nge nge thin a ni. Chumi ni avang chuan kan rilru put hmangin mihring nunah hian a pawimawh em em mai a ni. A chhan chu he kan rina kan thluakina a ngaihdan kan rina hian kan taksa hi a rawn che thei tur khan a rawn ti nung thin ta a ni. Chuvang chuan lawm Bible-in Rinna pawimawh a tih em em te, a rin ang chiah chiahin a awm a ni tih te pawh kha Bible-in a rawn sawi chhan kha a ni ta a ni. Amaherawhchu heti lai hian Isua Krista'n i rinna chu i dampui mai tih khan a rinna ngawr ngawr kha a dampui em tih erawh kha chu zawn a awm thei tak tur a ni. A thlarau lam kan sawi hma khanin mi pakhat chu a dam lo a, na ti em em mai ni. A lu te kha na em em in a hria a, a lu te kha a hai a ni. Tichuan doctor te chuan An han exam thin a, thisen an la a, a check theih zawng zawng khan an check a, amah khan fel lo khan hmu bawk si lo a. Tichuan doctor te chuanin, E, he damdawi a tha lutuk a, foreign ah an hmuh chhuah hlim a ni a, he damdawi hi mi pawn an la hmang tam lo, ka he damdawi hi ka pe cheng a, i dam var mai ang a ti ta a. Tichuan, ah, Doctor te chuanin thisen chaw a kan tih ang chi kha an han hip lut ta a ti khan an han hip lut a, mahse kha thisen chaw kha a ni tih kha tuman an hre lo. Tichuan damlo tlat ni inhria taksa khan a han chiu lut ta a, mahse kha syringe chungah khan enge awm kan tih chuan ih glucose kan tih ang chi maw heti laia thisen chaw kan tih ang chi chauh kha awm a ni. Amaherawhchu ni khatah vawi khat Ninga chhung kha glucose kha taksa han kap lut ta a, kha pa dam lo tlat nia inhria kha a dam ta var mai ni. Mak khawp mai a. Mahse tilai hian thlarau lamah pawh zirlai zir tur kan nei ta a ni. Damdawi dik tak lo, fake medicine maw, damdawi ni lo, damdawi lem pawna mihring nunah dam nia inhriatna damna a rawn thlen theih chuan Pathiana rinna tak tak chuan eng ang fako nasa in nge kan nunah hian damna te, danglamna te a rawn thlen thei ang tih hi Ngaihtuah tham tak a ni maw? Isua Krista khan i rinna ang chuan thleng rawh se, i rinna chu i dampui a mi? tih te a sawi a. Isua khan khati laiah khan ka thil tih theih nena ti dam che ni tih a sawi lo. Chuai chu engtin nge tih i rinna tih kha a rawn sawi ta tlat mai ni. Mahse heti laiah hian kha faith kan tih rinna khan Pathian thil tih theihna kha a va ti bo ta tihna emaw, Pathian thil tih theihna tel loh pawh khan an dam ta tihna a ni lo. Kha rinna khan Pathian nena inzawm turin thil tih theihna a nei a, kha khan ti thei turin a va zawm, a va connect ta a ni. Rinna hian a nihna takah chuan rinna kan tih hian ka ring e tih satliah ni ngawt loin Pathianin min tihsak thei ni, min tihsak dawn a ni tih rinna tak tak hi rinna chu a ni. A chhan chu Pathian hi a chak a, thil a ti thei a, a rinawm a. Mihring nunah hian kan duh pawh chuan kan ring tak zet a nih chuan Pathianin mihringte nunah hian thil nasa tak a ti thei a ni. Tinge tih kha a rinna an ṭam mufang khat ang tiat in neih pawn he tlang hian lo insawn rawh pawh ti sela tlang sawn theihna khawp hial thil tih theihna in nei ang tih kha Pathianin a min hrilh kha a ni tlat tawh a ni. Chuvang chuan he rinna dampui tih hian kha rina ka ring tih va dampui lam ni lovin Pathianin a ti dam thei ni. Amah Pathianah khan thil tih theihna a awm a ni. Pathian chu Pathian nung a ni tih rinna khan thil tih theihna a keng tel. Hei hi mihring tawng te, mihring chhiar kawp atang te leh mihring thiamna atang chuan hrilhfiah kim vek a har em em mai a ni. Amaherawh chu miten an nunah an tawng tawh a, miten an nunah an lo hmu tawh a, nang pawn i tawng ve thei, i lo tawn, i tawn hriatnaah khan a lo tel ve thei a ni. Mahse, Pathian chu i ring dawn em? A tihsak theih che tih kha i ring dawn em? I pawm em tih lai kha a pawimawh zawk lai chu a ni. Mi tam tak hian thil tih theihna, Pathian atanga thil tih theihna chhuak hi an nunah an experience theih loh, an nunah an tawn theih lohna chhana chu Pathian kha an rin tawk loh vang a ni. He khawvela misual te hian a nihna takah chuan misual nia khawvelna kan hriat te hian thil an tihsual lian ber chu Pathian an ring zo lo hi a ni. Ngatinge miten an eiruk thin, Pathianin a pe thei ni tih an ring lo a ni. Dik tak pawhin Pathian khan a hum thei ni tih kha an hre lo a ni. Ngatinge miten Pathian duh lo zawng ang thil te an tih thin kan tih chuan Pathianin thil sual ti kher lo khan a buaina kha a ching fel thei ni tih an rin loh vang hi a ni. Ngatinge miten zu an zawrh thin? Retheih vang alawm tih kan chhuan lawm fo thin. Mahse, retheihna hi zu zawrh kher loh pawn Pathian nen chuan a pal tlang thei ni tih hriat loh vang alawm, an rin zawh loh vang alawm. Mitin ngatinge damdawi, mi chhiatna tur, mi thisen man tur ngatinge an zawrh leh thin kan tih chuan Pathianin khang zuar kher lo pawh khan ei leh in tur a pe thei a ni tih hi an ring tlat lo, an ring zo lo, Pathian an rin zawh loh vang a ni. An sual hrim hrim vang emaw? A nihna takah chuan Pathian pawh hian a huat em em sual chu kha an va tih sual, sual ai mah pawha Pathianin a huat zawk chu amah ring zawh lohna, Pathian rinna nghah theih loh lai kha Pathian pawna a huat leh a duh loh lai chu a ni fo thin a ni. Chuvang chuan vawinia pawhin Lalpa ring turin ka rawn sawm duh che a ni. Nachina placebo effect kan tih ang kha Pathian rinna pawh placebo faith tiin a sawi thei a ni. Aw. A nih leh ngatinge khatiang placebo faith kan tih rinna lem leh Bible ina a sawi rinna hi a danglamna ni ta ang. Chutah tak chuan alawm Pathian ringtute innghahna chu Pathianah an innghat a, Pathian thuah an innghat a, Pathian thu atangin inkaihhruaina an hmu a, rin tur dik leh dik loh lam kha an hria a ni. Ka ring alawm tih satliah ringawt ni lovin a ring a nih tak tak chuan chet chhuahna in a lantir thin a ni. Tinge an tih kha? Vawikhat chu an tih kha he illustration hi lar em em a, a common em em tawh mahse dik ka ti em em mai chu vawikhat chu an ti alawm. Niagara Falls bulah khawn mi pakhat hian hrui a thlung tlang a, amah chu Sarkar Simi a nia, tah chuan aah a tah khanin ih eng nge ni Ti hianin Hruithlunah khan a va kal a, va kal zat zat mai a, a tla miah lo a, tiang a keng leh a, a tla chuang lo a. Tichuan nakinah chuan mihring tiat chiah, mihring anga siam kha a ko ki chhuan a, a kal leh ta a, a va zawh tlangpui leh mai ta a ni. Tah chuan mite hnenah chuan tian chona a siam ta, Helai Hruithlun hi Ka zawh chhuah thei in ring em? Ring e. A ni leh, helai hruithlun hi mihring ka koki ah hian dah ta ila, ka zawh tlangpui thei in ring em? Ring e an ti a. A ni leh, Ring chu lo chhuak ula, ka lo zawh tlang pui ang che u a ti a. Mahse tumah kha an pen tlang ngam lo ni. An pen chhuak ngam lo a, tumah kha an an in volunteer thei lo ni. Ngati nge kan tih chuan rin satliah a tih thei chu ka ring tih leh rin tak tak kha a awm a ni. Pathianin a duh chu rin tak takna thil tih ina a zui maw? Pathian an ring a ni tih kha anmahni nuna a lan kha Pathian chuan a duh tak tak chu ni ta a ni. Nang pawh Pathianin a duh chu ka ring tih satliah lam ni lo khan a ti thei tak tak a ni tih pawmna hriatna kha a ni Pathianin a duh zawk chu. Chuvang chuan zaninah pawh hian Pathian i ring tak zet a nih chuan i thil tih a lang ang. A dawt leh i chet chhuah dan turah a lang ang, i nun danah a lang ang. Pathianin engkim min tihsak thei ni tih i ring em? Ring e. Mahse i rin tak tak leh rin tak tak lo chu vawinia i chet dan turah hian a lang ang. A ni e, Pathian chuan a tidam chei che tih i ring em? Ring e. Mahse a dawt leh a i chet danin i rin tak tak leh rin tak tak lo chu a rawn ti lang ang. Pathianin a chhandam thei che tih i pawm em? Pawm e, i ring em? Ring e. Mahse Pathianin min chhandam tak zet a ni tih pawmnaina a ken tel kha a dawt leh chiahin a lang thin a ni. Chu tak chu lawm, ngaihtuah chhin rawh. Pathian kan ring tina zawng hian, Pathian ka ring tina zawng hian Pathian hi an ring tawk lo fo thin, an ring ngam lo fo thin. Ngati nge kan chuan thinlung leh tih tak zeta an rin thin loh vang kha a ni ta a ni. Mahse, Pathian rinna chuan thil tih theihna a awm ka tih kha, damdawi lem an thisen an thun luh pawhin a, anmahni a damna thlen theih chuan Pathian thil tih theihna leh Pathian thisen rinna ah chuan thil tih theihna kha a awm dawn a ni tih hi ringhlel miah suh. Pathian ring tak tak tu chu Philippi ah khan kan hmu a, Philippi bungli chang 13 ah khan tirhkoh Paula khan engtin nge tih, Min ti tak tu Krista ah chuan engkim ka ti thei. Min ti chaktu Krista ah chuan engkim ka ti thei. Paula khan a ring tak tak a. Chuvang chuan missionary khan a chhuak a, hla tak tak ah a kal a. Mahni in lamah pawh haw tawh loin inchawm chawpin a kal a, puan inte a siam a, tent making ministry kan tih ang chi kha. Mahse, Pathian a rin miau vang khan thla tam tak a kum a kum tel te kha rawngbawlin a feh chhuak Lalpan a pe vek mai a ni. Chu chu rinna dik tak chu a ni. Vawi leh khatah khan Paula kha a rinna a chak vek bik lo ang. Amaherawhchu chu Pathian a rin avang khan a pen chhuak a, vawi khat a pen chhuak, a pen chhuak zel a, Pathian a ring tlat zel a, a tawpah Pathian khan rinna famkim kha tirhkoh Paula pawh khan a rawn lantir chho ta a ni. A nihna takah chuan kei chu engmah ka ni lo i tih chuan engmah i ni ngai lo ang. Pathian chu keimah awm a ni. Pathian chuan min awmpui ni tih i ring tak zet a, i sawi chhuak fo nih chuan huaisenna i nei ang. Mi a taksa ah damdawi lem an thun a, a taksa ti dam thei nih chuan Pathian i rinna khan i thlarau nun a ti dam thei dawn a ni. Ka ngaihtuah fo thin, indona hi Lalpa ta a ni. Rawngbawlna ka awm he he rawngbawlna hi keimah ropuina tur lo Pathian tan a ni ka thawh ni tih hi ka theihnghilh chang hian mihringte thusawi ka innghah hian ka chau fo thin a ni. Mi tute emaw vanga rawngbâwl, mi tute emaw avanga che chhuak ang lek lek hian kei pawh ka awm fo thin. Miten min han sawi sel a, miten kan thil tih thatah min fak lo a, miten kan thil tih that an appreciate lo a, Rim ten kan thawk ve nia kan inhriat laiin engah mah min han ngaih loh chang hian rilru nat vawng vawng chang pawh ka nei ve fo thin. Mahse chung lai chu ka hriat chhuah fo thin a chu he rawngbawlna hi tute emaw rawngbawlna maw? He ti lai mite rawngbawlna kha ni lo khan Pathian rawngbawlna a ni. Chuvang chuan Pathian rawngbawlna chuan mi tute emaw min sawi chhiat avang khan kan lung hnur chuang lo a, a tirah chuan han na ve deuh mai la, mitena min sawi chhiat pawh khan Min sawi chhetute rawngbâwl kan rawngbâwl sak kan ni lo. Pathian rawngbâwl rawngbâwltu kan ni tih inhriatna chuan rawngbâwl zel thei turin min ti chak thin a ni. Rinna dik tak chu a ni leh khawiah nge inngah kan Pathian thuah he Bible-ah hian a chuang a, Pathian thu tiamah a innghat a, tin, Pathian nungchang ang neih duhna khan a hruai lut bawk thin a ni. Chuvang chuan vawiin hian lo inzawt la ka duh chu placebo effect kan tih ang chi maw? Kha tih ang chi kha a awm a. Chu chuan rinna hian thil a ti thei ni tih min zirtir a, amaherawh chu a pawimawh ber zawk chu Pathianah hian rinna i nghat tak tak ngam dawn em tih hi ni. Pathiana rinna nghat tak tak ngamtute chu an nunah, an chetchhuah danah, eizawna kawng an dap danah, an inkhawm dan kal hmangah, rawngbawlna an tih tauh leh tih tauh loah, an hna an taimak leh taimak loah te a lang chhuak thin a ni. Chuvang chuan Lalpa ringtu dik tak i nih chuan Lalpa ka ring tia au au a ngai lo, ka piangthar tia tre tre a ngai lo. I nunah khan a rawn lang chhuak mai ang, engtin A dawt leh i ke pen dan turah te, i hawi lam atang te, i eizawnna i tih dan atang te, i taimak leh taimak lo atang te khan Pathian i rin tak tak leh tak tak lo chu a rawn lang dawn a ni. Lalpan mal min sawm vek rawh se. Amen.